Hello dam tlang mo Marjorie kani hey ba inni chu sangha hey kan ro tu kasiam do na hey mani khan bazara kan kala chu chu hey mi sangha hi ka va mul lawa i kala e ngai box si lawa a fi min ki avar ker box han en me ya tu mer ka tia chu chu i kan no pan la ya kan yang chin kan no te nan kang an kang sang an kang ro char ang chi kha ani tlatin ka sha kan no pan lai chuanin mi na an sanga man len ne nan den a tharlam mi kan no te han an le hianin tiang kang ro char zela a tu hi ka ti thei e be ma chuanin khatiang kha kala sharang thina chuan hemi sanga hi ka mu khanin ka mit thla he cham phong phong ti kanin i ka le china ka siam chine ka tiam chuanin tianin ka silfaya chuanin chumi zuwa purun var so ka zei phela chuanin tel kha hmui vela khanin ka thlak a tela khanin chuanin ka chawk a ka der tlema ka der tlema lo in kang ut deuh hlek khanin i i eng i eng kha bur takte mi kala nei a chu chu Chinese dora ka le nia kami Airbnb kan om lai a ka le mi kha nia ka thlak tela tin ka thlak a chuanin chumi nu a khanin ka sangha kha ka thlak boka a per du khop mai a per la hi ana ve sia per la hi chin nge ke ngai mai la slo ti hiam na chang ka lo she si lawa so ti sonin ti khanin e kan kang sok soka ka chok re ka chok char chara chuanin tlema a u deuh hnu a khanin i chi velte ajinomoto tlema zawng ka tel boka chuanin chu chuan a tui em em a awi tui lutuk ka hmui bawk sia maw chaw ka ei tleuh a lawm chuanin le i ka lo record mai a bei tui lutuk tak mai ka siam tawh zing zawngah chuanin ka bei hi siam tui ber ani ang i kan ṭhian nu in be a siam hianin purun var te saw thing te a tel thin tih kha ka hria a ka siam ve ziah tho nan chu tiang chuanin kan ṭhian na tih thin awang khanin chuanin a tui ka ti em em ngai hran lowa tun tum chu bawng sa tlem zawng ka thlak bawk a chuanin bawng sa kan na hmui tawk tak kha ka thlak bawk a ka bei ah chuanin chuta tlem zawng nen maw hei a tui em em mai ni ka ei ṭeuh mai chuanin leh chaw ka ei re re hianin kan no pan laia ka tih thin dan angin kan tih thin dan angin kan no pan lai chuanin kan nu hian ser tok kan te ka pi te an nei thin a maw hemi chumi chu kan ei thina ei chawhmeh hian kan hmang thin a hmarcha nen hianin chu chu tun thleng hian kala chinga ser tok ani lo pawnin the hai ani lo pawn chawhmeh thur kan ei ang chi thil thur hi ka chawih ah hianin ka tel ziah a tel lo hi chuanin i ka chawih hi duh angin a tui thei lo thina chuanin chumi chu ka hmeh tel bawk ani chuanin le hei kan pa ni hian kan thil ei hi a in thlau em em a hei kan pa hianin bread a ei a chuanin butter a tata saw ti sawnin chuanin hot chocolate a tia saw a tui sa maw bawnghnute leh hot chocolate powder kha hmanga chuanin a bread ah sawnin ham a tel bawk a chuan cheese a tel bawk a butter a tel bawk a chumi chu a tui ti em em ani a ei dawnin chuan a phur hlep hlep thei khawp mai chuanin ani hi hei hi ti hian a ei a ei reng tir hi ka phal bik lo a chuan chu i a thau ang ti ka hlau thin a ei rawng hi ka bawl sak tlangpui thin a mahse hei tuntum chu weekend te nia i a duh zawng a ei ve ni hi weekend hi chuanin duh zawng ei hun kan tia weekend a pianghin a duh duh hi ei thin a heti chuanin hetiang hi ei tlangpui ni chuanin le i in hmuang khanin i kei engmah kan la nei lova dawhkan te pawh ni se kan la nei lova i kan pa chu kha khata khanin dawhkanah khanin office dawhkan hmanah khanin ti khanin a rawn pawt chhuak a tikhan chaw ei mai thin a office room a chaw ei loin chuanin kei chu i ka record duh box sia chhuatah khanin ka ei a ṭhutthleng pakhat chauh kan nei bawk sia a ṭhut lai kha ani chawl a ei ve tho bawk sia chutiang chu kan nia in hriat angin engmah pawh kan la nei law kan sofa hle kan dawhkan lei chuanin ka rawn ti chhuak tep thaw nia chupa chu kan ei dawr dang dang kan kala chuanin chutah chuanin i eng nge kan lei tih ka lo hmuh dawn chuan nia maw
chuanin leh thil pakhat leh I fate in nei ve tawte in nih chuanin eng tin nge in fate in enkawl I kei hi timiang he tianin nu leh pa te na min buaipui pha bawk si lowa mani hriat ang tok tok hianin nau hi kan enkawl ve a chuanin ka fanu hi nute hi kala hrem lowa kum hnih tun hi kum hnih chiah chiah ania chuanin nute hi kala hrem bawk si lowa keimah hi hei a cher hian ka cher rawk rawk bawk hmaiah te hianin duh awmna re re hi a awm lo in ni ve tho nge hi engwang nge ka hmai te hi a rawn duk leh zual bawk sia maw chuanin zanah hian ka fanu hi voi hnih nge nge hi thoa nute hi a zawng bawk a chuan nute hi ka bia eng ti nge in fate nang ni in enkawl ve thin in fate in enkawl danah zanah kum hnih an nih tawn hnuin zanah te an thawn la tho ve hnute te kum engzat an nih thlengin nge in pek chuan hnute in pek reiin eng ti nge nangmah ni in chhiat phah ve keimah ang hianin kei chu ka fak a nei mak a thlalak te hi ken ken thina hei kan hmaiah te hian no duh awmna te hi la awm ve in ka hriat hi chu chuan fak an an nei a kan hah ve bawk si kan fate a lo lian chi a lo ni ve bawk si nen min lak chhuak tu em em kan pa tih lo hi chuan awm bawk si lowa kan pa lai hi lo hna lo thawh lo ngai ve thin bawk sia chutiang vel chuanin nia tihianin mahni hianin kan awm a nge nge nia hna kan thawh loh wang nge inah kan awm lutuk wang nge nge nia ei in kan tui tawk lo nge vitamin te lah hi eina chang ka lo hre ve lem si lowa chutiang wang te nge nia enge ei la tha ang keimah hi chu insawiasian na em em hi chu ka hre lo ka nei awm ka hre lo a ka hmai hi a chhiat phah ka ti dawn nge ani bawk a chuanin leh ka sam hi kami nau ka neih tan tir khanin ka sam kha tlem a zawng kha a tla a khami kha a rawn to leh ho kha an var vekin a rawn to a engwang nge ni a le hetiang sam khami sam tla rawn to kha a var vekin hei kan chal sir lampang kha ti dawn nge maw lampang mit ko chung lampang chal sir deuh hlek khatiang ver kha khatiang ngai vel kha chu a var vek a a bawi thlak tak tak ania a mawi lo lutuk in ni ve em heng te hi engwang nge nia tih te hi in hriam yal lo maw doctor kan la zawt bik si lowa hei doctor ah kan la in entir ang kan te tawn thlengin kan la in entir hman si lowa cheina kan awm lah khanin vei khat kha kan pa kha a ke chiropractor an tih kha khatah han kan kal ani chu chu Google atang khan kan zawng ve nge ya kan va kala chuanin le hei a ke na kha sawi sela kan pa chuanin a lo dream ve dan chuanin chiropractor khanin a hnung vel te kha an awm rerok rok anga ngawng te kha an awm ringa a ke te kha a siam fel turah khan a ngai a chu chu kan va kal chu chutiang pawh ni lo chuanin min lo x-ray a khawilai nge na ti kha zawta kan han sawi a ti kha min x-ray a x-ray na man ringawtah khanin sang hmun thum an x-ray a sangha chuang kan han pe chumi wang chuan damdawi in kan kal duh tawh lo a cheina ah khanin tax te an lan nei ve leh zel zui bawk a maw chuanin pawisa kan seng teuh ani chu chumi in x-ray na mai mi a chuanin kan tum dan nen khan a in thlau lutuk a chuwang chuanin damdawi in kal te hi kan hmu phur zo vek a chuan chuta tangphei chuanin nau kan neih leh nau in enkawl tih te ni lo kha chuanin damdawi in hi kan kal leh tawh lo chutiang vel chu nia ole khati zawng kha ni leh mei sengin ka video te min lo ngei thlak sak a min lo en sak tu inchungah ka lawm tak zeta lalpanin awmna hmun theuhah vengin awmpui zo rawh se video leh pika kan in hmu leh theuh dawn ni aw.